Kan rawngbawltu tur Rev. R. Lalrosanga kan sawm anga kan tawngtaina in a thu rawngbawlna kan lo tanpui theuh dawn nia. Lalpan chakna pek ang zela rawngbâwl turin Lal Isua hmingin i lo sawm ang u. Thu ro u tih hunah kan thu dawn nia. Lal Isua kan Pathian hming ropui fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu ka chhiar chhungin min lo la dinpui ula, zan ina kan subject tur pakhat kan lo chhiar ange. Psalm number 93 na chang ngana. I thu hriat tir te chu a rinawm em em a, Aw Lalpa, kumkhua in thianghlimna hi i in nen a inmawi a ni. Lei chhuang ule. Kan ngaihthlak ang khan hei thla leh May ni 12 khi ka birthday vawi 65 na a lo ni ta a. Chuvang chuan full term a ka rawngbawlna leh ka hnathawhna chu kan dan leh kan in enkawlna angin ka lo chhuahsan a lo ngai ve dawn ta a. Chung avang te pawh chu neng hei tun tumah kan hotu ten Kan General Conference vawi 51 naah kei leh ka rawngbawlpui pension mai tur te rawngbâwl hna chanvo thuhrilh rawngbâwl hna min han duhsak a, ka thianten an sawi ang bawkin kei pawhin kan hotute chunga ka lawmna thu ka han sawi hmasa ber ve a ni. Tichuan, 1985 April ni 16ah service ka tan a, tichuan May ni 12ah thla leh lawkah khian ka lo chhuak ve dawn ta a, kum 30 chuang lai Lalpan he rawngbawlna hna chanvo thawk tur hian ka nun min hruai a, ka lawm hle a. Nikumah khan June thlaah chhungril lamah natna in min rawn bei ve a, North East India pumpuia Pentecost Kohhran ten min tawngtai sak a ni tih ka hria a, Mizo tawng hmang lo te thlengin min tawngtai sak thu ka lo hria a. Tichuan ka pum hi helai atanga zai thlain Tairek thleng an zai a, tichuan ka ril hi in chiriat vel an paih then a, an zawm leh a, tichuan tunah hian milem be tan pawh inthawina tlak tawh mang loh, kim tawh mang lo ka lo ni ta a, ka chhuah hun nen pawh lo innang fuh viau te pawn kan hria a, amaherawh chu chutih lai chuan na hrehawm engmah ka neih loh na te leh Dawi zep deuh, doctor thiam deuh pawh rawn tha ngam lo, zah awm lo deuh hlir rawn thin. Ka natna tha lo deuh min sawi anga ka zi ka uai nghal ang tih ka hlo avanga doctor tha pawh pan tha ngam mang lo thin kha ka nia. Amaherawh chu khatia zai ka chungah lo tul takah chuan huphurhna pakhat mah nei lovin operation theatre ka lut a, chung chu mi thianghlim te tawngtaina vang a ni tih ka hria a ni. Tichuan, min han zai a, testimony he natna atang hian pakhat pahnih ka nei a, pakhat te kan sawi ang a, Ka taksa zai tur leh cheng tam tak ka chawina turin a ka chunga thuan neih zia atangin testimony pakhat a lo kal a. Chu chu hei hi a ni a, thu hi kan nei lo em em khawp a. Ril paih tur ka nia vangin a fai thei ang ber a thuah tur a nia. Liter hnih min han pe phawt a kan in zo a, liter hnih dang an rawn dah leh ka in zo leh a, liter hnih dang an rawn dah leh ka in zo leh a. Tichuan ka kawchhung chu thuah a lo ni ta a. Chuta tang chuan an han phal loh leh vek vek ah chuan phal lo tak an ni. An phal lo lutuk. Min zai zo ka harh tan tirah ka lei ro lutuk ka hai in tian kan tih hi a ri hrawt hrawt khawp hian a ro mai a. Lazara leh mi hausa te khan a hre chhuak rum rum alawm. Kan nu la pua han chiah la ka hmui han hru teh ka ti a, nurse in solar hul rawh ka pi an la rawn ti a. Cheng nuaih chuang ka chawina turin chuti khawp chuan ka chungah thun nei a. Chuti laia ka rilru a lo kal chu hei hi a ni. Mahni ta pawhin ni lova man a lei nia sin. In taksa ah Pathian chawi mawi rawh u tih hi lo kal a. Thuthlung fate leh thlarau mite nun leh rilru ah hian nikhat darkar 24 a minute nga Lalpan a chan loh chang hi a tam fu lo maw tih te ka ngaihtuah anih chu. Mahni ta maw kan inti thin hi lawm kan chak loh na. Mahni ta maw kan inti thin hi lawm thu kan awih lohna fo hi. Lam hi thlarau insawi zawina tha tak ni sela chu lam nasa tak tak thu awih tak tak tur hlir hi kan ni tawh a. Amaherawh chu a khawih thuk lutuk lo maw ni chu aw tih te hi ka ngaihtuah chang a awm thin. Ka bial tawh pakhat a mi phei chu lam pah an thil tih te chu zahthlak deuh a sin. Kohhran harsatna leh buaina lo awm te hi kan hlim loh phah miah lo a ni awm e. Tu lam lam tam tam kan ti emaw ni tih tur te hi a nia. Chumi local ah pawh chuan awm ho thei ngang lo chuan inthen ta a, inthen e ti lo chuan Christmas an han hmang a, inthen awm rengin an zaikhawm leh ta a. Lam kual pah a tukverh a lehlam zaikhawm chu nu thahnem ngaizual chuan ramhuai ho an va la ti hram hram a ni. Chungte chuan zan ina kan subject hi a pawimawh zia a hril ngawtin ka ring. Mahni ta pawh in ni lova man a lei in ni. In taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u tih zaikhawm hruaitu ten chhiar an ching a, lam tura fuih nan min hmang thin a. Mahse a la phawk lo deuh in ka hria. Kan taksa ah hian khuang vuak loh lai pawhin Pathian chawi mawina tur zia hi a awm reng tur a ni tihna a ni. Kan hotu ten thu tha tak tak an sawi tawh si a, a then chuan aw lian tha bawk si a. An hming bulah pawh H te a nia, an hming tawpah te lah Sailo tih te a nia, Singsuan tih te. Kei ve erawh chu R ka dah hi Ralte mai mai a nia. Chuvangin ka thusawi tur pawh hi te tak te tein ka sawi kheuh kheuh ang. Taksa thianghlimna an sawi a, thinlung thianghlimna an sawi a, incheina thianghlimna an sawi a. Taksa chu ka then nawi anga mit thianghlim a ngai a ni tih te ka sawi ang. Hmui hi a thianghlim a ngai a ni tih te ka sawi ang. Kut hi a thianghlim a ngai a ni tih te ka sawi ang. Ke hi thianghlim a ngai a ni tih te ka sawi ang. Ka hlai te keuh keuh dawn a ni. Hman chawp te te a thusawi chi ka nia kei chu. Chuvang chuan zan inah pawh hian a dawngsawngtu ten in lo zawn sawn thiam chuan tangkaina chen chu a neih ve tho chu ka ring. Awle, ka sawi tak ang khan mahni ta pawhin ni lo man a lei in ni, hla siamtu in ka man thisen a ni van lal ta ka lo ni a lo ti thlap mai a. Kan khawih tur te pawh hi dik tak chuan Min tatu hi engkimah hian second minute tin hian rawn zel i te chu kan khawih tur te engte pawh hi a thianghlim ngawt ang. Second tin hian min nei tu nei kan ni tih hi hria ilang chuan kan en tur te hi kan fimkhur ngawt ang. Nei tu nei ka nia mahni ta ka ni lo tih hi inhrechiang ilang chuan ka kalna tur te engte hi fimkhur a ngai ngawt ang. Chu chu zan inah hian kan han subject tur chu a ni ta a ni. Chhiar tur ka la ngah mai a, hei ah ka dah teuh mai helamah te hian ti hian ka tia ti hian hei. Mahse huphurh suh u. Ka sawi deuh ve zung zung ve bawk a nia ve thin a na. Hetiang hi a ni ang kan sawi dan tur. Hmun thianghlim i siamsak rawh se tih kha an sawi tawh a. Zaninah ve thung chuan Lalpan hmun thianghlim a siamah hian awm turin inti thianghlim ang u ti ve thung a niang. Min siamsak rawh se tih kha chu kan ngaithla tam tawhin ka hria a. A hmun thianghlim siamah hian thianghlim taka awm i tum ang u tih kan tum dawn a ni. Heti hian a ni phawt ang. Zawlnei Isai lehkhabu bung 35 na chang riatah chuan, Chutah chuan lam lian a awm ang a, kawng nen. Chu chu thianghlimna kawng an ti ang tih kan hmu a ni. Chu thianghlimna kawng chu Hebrai ziaktu chuan bung sawmah, Chutichuan kawng min ruatsak kawng thar leh nungah chuan a taksa bracket puanzar kal tlangin hmun thianghlimah khan luh kan huam tiin a rawn sawi a. Efesi leh Kolosa ah chuan a taksa chu kohhran ho a ni a rawn ti leh si a. Chuvangin kawng a awm anga chu chu thianghlimna kawng an ti ang. Chu kawng chu kawng thar a nia nga a nung bawk ang. Tah chuan mi bawlhhlawh reng reng an kal lo vang a, chu kawng chu a taksa a kohhran hi a ni a, vanram a lut tur chuan kohhran thianghlim hi thianghlim taka kal tlang chhandam an ni ang. Chu chu kan Pathian thu thil tum a ni. Tin, hetiang ang hian kan hmu leh a, thufingah, mahni ngaia thianghlim inti chhuan an awm a, nimahsela an bawlhhlawhna tlen fai a ni si lo, a ti. Bawlhhlawhna tlen faina chu khawiah nge? Tui zawng zawngin ka sualna tleng thei lo tih hi tuten emaw baptisma khapna hla mawn tiah a ni hauh lo. Lalpa malsawmna zelin Pu Rina nen kan pastor faka Andaman-ah kan dah avangin vawi hnih ka zuk lut ve tawh a. Tui zawng zawng hi kan lo hman sen loh zia hi ka hmu chiang ve ngawt mai. Amaherawh chu Lal Isua hminga kan hman te hi a tawk. Hallelujah! Lal Isua hminga kan hman chiah hi a tawk. Tui zawng zawng Lalpan a phut lo. Saul a pawl a nih hma khan an Juda danah leh an sakhuana ah chuan a inserh thianghlim thlawt. Ka rin dan chuan tleirawl sual pawh neih ka ring lo. Mahse, bawlhhlawhna tlenfai a ngai tlat. A testimony engtin nge a sawi? Ka nau Saul, i mit varna tur leh Thlarau Thianghlim a khat a awm theih nan i hnena kalkawng Isua khan min tir a ni. Engati nge i la awm reng? Tho la mah hming lam chungin baptisma chang la, i sualte tleng fai ta che min ti a, a ti a ni chu Saul-a chuan. Chu chuan Isua tlenfaina chu Lal Isua Krista hming nge baptisma kan chan mai a ni tih hi Saul-a'n baptisma chan dawn tumah hian a chiang khawp mai. Tlenfai tawh hnu a bawlhhlawh leh thin erawh chu Bible-in engtinge tih? Vawkpui siar, vawkpui siar. Vawkpui ang chauh a ni tin chu. Thlarau mi Lal thuthlunga bualfai tawh te bawlhhlawh kaia kan insiam leh chuan vawkpui nun kan nei tihna a niang. Inchei fai deuh hian a vawkpui nun theih dawn a nih chu. Johanan, Ngaite upain min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fate min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e. Kan ni reng a ni han tih lai chin hi chu a van lawmawm tehlul e. Kan pawm thiam vekin ka ring. A thlang hi kan pawm thei dawn em? Amah chunga chumi beiseina nei apiang chu amah a thianghlim angin a inti thianghlim thin. Sangkhat zakua sawmkua pahniha Lunglei District-ah ho rawngbawltu chin chuan zuk leh hmuam hi nghei ang aw, January ni khat atangin an ti a. Upa Lianmawi an sah dah nghei ai chuan kan tla hmasa ber ang e, an ti chu. Ngang hi ang khawp. Ka lu in tan lo chuan tih ngaihna a awm lo ti pawl te an awm. Ngei. Ei ve tawng um ang UPC hi thianghlimna kawng ai kal ang um hiang kan ti a. Silver Jubilee a tha lam chu ni se lawm hat hat a hun tawh. Ngei loh vanga Silver Jubilee han lawm thu awm suh. I inthiar fihlim ang u kan ti atangin kum 27, 28 a tling tawh. Rin ai chuan kan hmui hi berh rei khawp mai. Tu pawh mah chunga chu mi beiseihna nei chu mah thianghlim angin a inti thianghlim thin a ti a nih chu. Rawngbawltute hi hmun thianghlim changtute leh pastor rual, tirhkoh rual, upa rual, pulpit maicham kai chin hi kan rawngbawlnaah hian kan uluk a pawimawh lutuk. Uluk loh hi thihna tling a ni thuthlung huang chhungah hian. Ngai teh u, Leviticus bung sawm kan en chuan hetiang hian kan hmu tlat mai. Engtin maw? Leviticus bung sawmah chuan enge lo inziak? Arona fapa Nadaba leh Abihua te chuan an mei lakna chu an la ve ve a. Chutichuan meiling an dah a, rim tui an phul a. Lalpa hmaah thupek lovin mei hman loh chi an hlan a. Chutichuan Lalpa hma atangin mei a lo chhuak a, anni chu a kang hlum a. Lalpa hmaah chuan an thi ta a. Chutichuan Mosian a rawn a hnenah, Min rawn hnaihtu te ah chuan thianghlimin ka lang anga, mipui zawng zawng hmaah chuan chawimawiin ka awm ang tih hi unau fasun mek te inhnemna a nih chu. A unaupa na fapa te pahnih kang hlum a chan mek a, Mosian unaupa i tuar na ngawt mai ti lo reng reng. Mi rawn hnaihtu te ah chuan thianghlimin ka lang ang tih kha hei hi a nih hi an ti ta chat mai a ni. Kan Mizoram ah khian maw hoarding board nalh deuh deuh a ziak kan ching a, Hoarding board tha tak tak ziakna hnuaiah hian uluk lo deuh a nun kan ching lawi a. Kei atan erawh zawng Lalpa hnaih a hi a tha ni tih te engte lar khawp mai a. Engtin nge hetah hian kan hmuh? Mi hnaihtu te ah chuan thianghlimin ka lang ang a ti a nih chu. Lalpa hnaih hi a tha nih si chuan thianghlimin a rawn lan dawn avangin kan thianghlim ve loh chuan kan leng dun thei hauh lovang. Mi kan engtin nge ti? Aw mihring tha chu a entir tawh che ni lawm ni? Lalpan a phut che chuan e ni dik tak a tih dik tak hi a thianghlim a nia. Dik tak a tih. Khawngaihna ngainat thuhnuai rawlh taka Pathian nena len dun a ti a nih chu. Leng dun tur chuan inthurual a ngai. Kan pastor hei faka helaiah a awm a. A nupa a pu hi Pangzawl ka bial lai chuan kan upa nia Hawldar pension a ni bawk a, thuawi discipline hi a nei tha em em mai a. Amaherawh chu theih loh a nei a, kei nen tak ngial pawh Pathian nen chuan sawi loh, len dun nuam tih loh dan hi a nei a. An ina ka va len hian chawi dawhkan hnuaiah hian nawr ṭek chuai hi a nei ṭhin a. Pastor nena pawh awm dun harsatna pai kan awm a ni. Pathian nena leng dun tur phei chuan eng teh meuh nge kan zak zel e? Ngun deuhin ngaihtuah teh ang. Rawngbawltu hmasa teng te pawh hi dik tak chuan kan demna ni lo se, an lo fimkhur tawk lo fo thin. Ka palian khuman serte thlam rama kan riah te kha ka zak ta ngawt mai te eng an tih phei chu ka hre lo. An zak a niang. Tiang hi rawngbawltu hmasa ah hian hnuchhiah hi min nei nil nial a ni. Chuvang chuan vawiinah Pentecost kohhran te, khawvel hma leh dawhkanah pawh group han en ila kan fate officer kai thar an awm zut zut reng ta mai. Nimin lawka kan ngaihthlak ang khan Lalpan mei a awm reng hi a remti bik lo. Lu a kan awm hi Lalpan a phal. Min bei tura kawng khatan lo kal i kawng sarih a tlanchhiat tir hi Lalpan a phal. Chu chu Deuteronomy bung 28 ah kan hmu a ni. Lalpa kan chunga lawm hi a van pawimawh dawn em? Zaninah kan subject a ni si lova, lawmna parallel te hi a sin sawi ka chak. Kan hotute hi chu an sermon reng reng hi an source an tha khawp a. America te hi an sawi a, Australia te an sawi a, Galilee dil te an zuk hmu tawh a. Keini chu kan source hi Vaisam kawngah tih vel mai mai atang hian kan sawi ve keuh keuh hi a ni a. Mahse maw Vaisam kawng a dawn hi that ve zia chu ka chau em em mai a, ka ding lam pen tur hian ka rilru ka sawm khawm a, ka vei lam pen turin ka sawm khawm leh. Heti em hian a ni maw Pastor tira che panung khai ang mai an tih ve thin kha ka lo chauh tak le ka inti a ni. Ka pension ve zo dawn em lo a nih hi kan hotute hnenah pension hi ka dil mai a ngai dawn nih hi kohhran tan ka hlawk lo. Bial pawh ka fang tha thei lo chu a ni a le ka ti a, ka rilru a nih chu. Tuna kan pastor ni ta Muanpuia tlangval dawlhkai tha thelh thawlh nen kan kal sia mi va han tawng khawp lo teh lul mi kalsan chu em a ti si a, ka kal hlei thei lo chu ni si a. Kan thlen in kan han thleng chu kan thlen in nu in ka hmel a lang chhuak aniang, ka pu motor kal theih hma chu lo kal tawh suh aw an ti ngawt mai. Chuti laia ka rilrua Pathian thu min rawn thlamuanna chu Nehemia Bungriat a ni lawm ni chang sawm kha ni em? Lalpa chunga lawm na chu in chakna ni si a tih hi a lo intan si. Lalpa chunga lawm na chu in chakna ni si a. Lawm tlat hi Satan an tih ngaihna a hre lo tlat hian ka hria. Tute nunah nge Setana hlawhtlin thin? Mi vui vai nunah. Tute nunah nge duhkhawp a hmuh thin? Lungawi lo nunah. Chuvangin vawiinah hian thianghlimna kawngah kan kal anga, lungawina thinlung thianghlim nen, lawmna thinlung thianghlim nen Lalpa rawng kan bawl ang. Lawm lohna la awm a lawm a ngai hi a lawm a harsatna chu. Khawvel mi pawh lawmna awm rengah chuan an lawm. Zu in mi pawh thian pan no khat a khi lai chuan lawm tak an ni. Kohhran hote Lalpa Isua Krista hming putute erawh chu lawm lohna awm pawh lawm tur a inbuatsaih a ngai hi a harsatna lai chu ni ve thung. Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni si a, lawm kan tum ta a, ka taksa pawh in zul a zui a, ka chak deuh pawn ka inhria. Zingah kan har a, zawng zawng hram kan hria te hi Lalpa ka lawm e, khua lo var leh ta ni maw ka ti a nih chu. Bathroom ah kan inthiar a, ka lawm e Lalpa, kan General Superintendent pension Vial dik sai lo phei chu aw an ti alawm, a student ten Bible college ah bathroom ah a kal a inthiar hian lo ngaithla ru a, an hlawhtling chu Praise the Lord, Hallelujah a ti a. A ni alawm, kan inthiar thei te hi lawm tur a lo ni. Lawmna tur zawn chuan lawmna tur hi a lo tam khawp mai. Kan u Dothanga Tripura missionary a rawn chhuti a, Lungsen Post Commander hnar kul an mi ben a ching sia, hnek a ching sia. Kan u Dothanga man a, U Dothanga'n hnek a, Thank you sir a ti tlat. An beng leh a, Thank you sir a ti leh. Tih ngaihna a hre ta lo. Haw rawh. Ka hnek che leh ka lawm i ka pui tia. Ka bin che leh ka lawm i ka pui tia. Thank you man ai nih hi. Heti a ni che. Lalpa chunga lawmna hi thinlung thianghlim neihna a ni. Kohhran kal zelah lawm thusawi thei dinhmuna kan din hian kan thinlung a thianghlim a ni. Rorel zawh vel leh sawisel line a han awm hi chu maw phunchiar line hi hahthlak teh mai a nia. Christmas ruaipui han ṭhei ila puar taka kan ei tlang emaw tih laia vui chi hi chu an lo thle ngawk ngawk mai a ni. Phunchiar line hi kalsan a ṭha. Chutia ka tih lai chuan keini ho ai hian thuthlung nei lo ho hian lawm zawk emaw ni chu aw tih ka ti chang chuan a lo tuar zo vek tawh, ka thi ai lo thi tawh an ti an lawm em em mai. An lawmna hi a mak a sang tlat a nih chu. Chuvangin Lalpa chunga lawm nawng takin kan thenawm te kan khum chuang nang em aw aw ka ti thung. Hei hi in parallel a ngai. Ram en thlatuten ram an va en a sawmin a hlauhawm zawngin an report a, mipui an tap a ni. Pahnihin an report ve a, an len lam te, an palen lam leh an kulh an kulh ngheh lam kha a ni tawh lo. Ho ui chho vang ui han bei ang u. Kan chunga Lalpa a lawm phawt chuan kan hneh ang, kan tan chawn ni ang. An laka thla palian pui pui khan han ei dawn tihna mi ni lo, an thawh chhuah sa kha kan nei ang an tihna nih chu. Chuvangin vawiinah hian Lalpa chungah lawm ila kan chungah Lalpa lawm bawk rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Lawmna in parallel hi Pentecost te zia ni rawh se. Chu chu ni, pawimawh chu ni. Korin lehkha thawnah Paulan, Chuvangin awm ila awm sui la, mah lawm zawng mi nih kan tum a ti a nih chu. Kan lawmna tur hi kan ngaihtuah ran lah hi a thi hnem na rawh. Chutih lai chuan khi lam khi a lawm ve ngem tih hi rawh chu ngaihtuah ngun a ngai fovin ka hria. Kan movement leh kan thil tihah hian Lalpa hi a lawm angem? Sawma pakhat pe tha duh lo nunah hian Lalpa a lawm angem? Ramthim kan hotuten kan tih tur tawk min ti a ti tha duh lo hi la a chungah Lalpa lawm ang em? Ti thianghlimtu leh ti thianghlima te chu mi pakhat a chhuak an ni a, chuvangin ani chuan unaute tih a zak lo ve a ti a ni chu. Kan farnu ti tih ve deuh ni lutuk lo hian hmar lamah lo phei a, Pastor Arlar Rosanga saw in hria em? Ka u nih saw a va ti. A awm an han tih tirah chuan pastor farnu chu tha tur an ngai rin ai khan a lo fel lutuk si lo va. An nu tan nih kha zah thlak tlat ni si. Pu hnen a sawi tawh lo. Kan Pathian hian kan Pathian tih a zah loh nan nih tur awm reng ni ila kalsan tur awm reng hi kalsan ang u kha. Chu chu a ni kan thupui hian min phut chu ni. Thupui tha thlan hi kan tum a ni ringawt lo. Keimahni ah hian hnathawh tir kan tum tur a ni. Le tichuanin Nadaba leh Abihua pawh hi an puithiam hna hian uluk lo va lawm. Maichama mei nung reng khan va la anga rimtui maicham khan hal tur a ni a. Ngangin mahni mei pai chawpa an hal rik ngawt. Rawngbawltu hian Lalpa hnen atang kan hmuh ngei leh zirtirna angin kohhran kan zirtir tur a ni. Chu chu Kan ti lova inthlah dah taka rawngbawltu kan nun a, thil bawlhhlawh leh thil fel lo ngai thei deuha kan awm chuan, ngaihsam taka kan puithiam hna kan thawh chuan nung rengin kan thi ang. Kan taksa chu thi mai lovang. Mahse Lalpa ngaia rawngbawlna nung kan nei thei dawn lo tlat mai a ni. Tichuan hmun thianghlimah chuan hei hi a ni, Efesi kohhran hnenah engtinge Paul-an a tih? Tunah zawng mikhual leh micham mai ni tawh lo. Mi thianghlim te nen chuan tual khat leh Pathian chhungte in ni. Kan Lalpa Isua Krista chu a kila lung pawimawh ber niin tirhkoh te leh zawl nei te lungphum chunga sak in ni. Chu chu Lalpa ah chuan a biakinn thianghlim a ni e a lo ti a nih chu. Concrete building kan sak duh avangin ho sawm pakhat hi chu i hmang hmiah lovang u. Concrete building aia pawimawh zawk chu nang leh kei hi Lalpa Temple thianghlim a buatsaih te kan ni zawk. Hei hi a thianghlim lo phah nan concrete hi sak hi kei chu ka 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 rilrem zawng a ni vak lo. He building hi thianghlim rawh se. Lalpa Thlarau a chenna tur hi thianghlim rawh se. Kan tlin rih lo a nih chuan thingril ban pawh phun rih mai ang u hmiang. Lalpa kan Pathian hi kan chungah lawm rawh se, keimahni ah cheng rawh se. Korin lehkha thawn bungrukna khan engtin nge kan hmuh? Anmahni ah ka awm anga, anmahni ah ka leng bawk ang. An Pathian ka ni anga, anni pawh ka mite an ni ang. Bung sarihna han kan han kai thla a, tisa leh thlarau bawlhhlawhna zawng zawngah inthiar fihlim rawh u ti chu a nih chu. Chuvangin an zing ata lo chhuak ula a tih hi UPC chhuak tir khan chhim lamah chuan Baptist Kohhran atangin lo chhuak ula tih ang tlukin an sawi thin. A ni ringawt lo a nia. Thil tha lo leh Lalpa duh loh zawng tihna lak atang hian kan nunna hi kan rilru hi kan taksa hi chhuak chiang tur a ni. Hosea bung sarih chang riatah chuan Ephraim chu chhang leh loh a ni a ti. Doctor upa PC Biaksiam an an translate chu Ephraim chu chhang leh lam chauh ur hmin ang a ni a ti. Kan canteen ah khanin hmanhmawh luatah thlak sela, let miah lovin thur zung zung sela, a va tui e tunge ti a. Chuvangin kan Kohhran General Conference rawn kal te hi kan hmin kim em? Lalpa tan kan ei tlak em? Thuthlungah kan hmin pur a, Administration a hel thawk te a awm thei tlat. Mapuia'n sul a sut huai bawk a, kan ti ve sawk sawk teh a. Mitdel fei pek an sawi ang mai kan lek vawh vawh ang a, a zawn zawn a mi kha lo ip chawi chawi mai tur. Ka tan a sawi ka nih hek lo. Lalpa tan alawm ka sawi. A mi thianghlim a roluahpui tur te tan alawm ka sawi. Mit tengte i aw. A thianghlim a ngai. Thuthlung fate mit hi mit ek a awm vang a bawlhhlawh a ni lo. Melh loh tur a melh hian a bawlhhlawh a ni. Pu KL Hnunan a ti en tia ka hmu ve lo Pu KL Hnuna hi. Davida chuan maw Bethsebi in bual an hmuh chu a mit kulhpui a chim rup. Mittei ven ngun a ngai khawp mai. Apokrifa ah Sira lehkhabu ah chuan nula hmeltha i dawh i tawh dawn chuan lehlam hawi daih. Kan hawi thei lo hi lawm buai thla. Kan mit atan te hian thuthlung siam a ngai. A dik tak chuan hei keini pawh hi kan dam a nih chuan October thla ah khian kum 40 kan inneih champha kan thleng mai dawn a, kan nu te pawh an hlui ve tan ta. Mite nin nuan rawn hruai em an ti pawn aw hruai e kan ti mai a. Kan secretary chu la nei thar bawk a, hei ka nupui a nih hi. Keini chu hruai e kan ti mai ni. Ani chuan hei ka nupui a nia. Kan mit atan teng te hian thianghlimna a mamawh khawp mai. Thufing number pali chang 23 ah chuan thil dang ber aini thinlung veng tha rawh. Nunphung lo chhuahna a ni si a, nunna lo chhuahna a ni si a tih kan hmu a ni. Chuvangin mi in a rilrua thunun hneh tawh loh chuan khawpui chim kulh nei lo ang a ni a ti a ni chu. Chuvang chuan vawiinah hian Kohhran hoten heng ang thilah teng te pawhin kan fimkhur a ngai khawp. Pastor ten kan sms, tirhkoh ten kan sms, upa ten kan sms thawn chhuah teng te hi kan private, kan inbox kan ti dawn mi chung te chu nupa chhiar tlak a ni hlawm em? A thianghlim me ven. Kan pa Lalliana'n pa pakhat tawngtai a sawi a, Lalpa, min han hnim den den teh, i ramrim kan nam em? a ti a. Hnim den den tham leh tlak hi kan awm ang emaw chu aw. Sms ah te hian in pa awm em? Awm lo. Chuti chu lo leng dawn. Tih te hin thawn mai mai ang e. Ngawi teh u hriat ru ka neih vang a sawi te pawh ka nia. A ip tur kan awm a nih chuan ip zak zak mai ang. Pawi lo. Thianghlimna kan thupui alawm. Kha kha lawm kohhran ti bawlhhlawh thin chu. Kha khan alawm kohhran ho ti hmel hem thin chu. Chuvangin vawiinah hian Peor hmuna thil thleng teng te kha Israel ten Lalpa thun an dawng chuan dim lo teh mai sin. Moab ram an kal tlang a, Moab nula an lo hmel chhe ngawt bik lo va. Chutah chuan nupui pasalah inneih pawlh an lo awm a, Lalpa rem tihna a ni miah lo. Haw u vawiinah hian Pentecost mite u, Adventist hi chu maw hmel a inthu lo deuh pawh hi an ti hram hram a ni in ka hria. Keini ho pawh hi kan fanu fapa te tlema hmel lan danah a A nu zarah a ngo vang a. Tia beiseina nei te pawh hian tih dan ngaihtuah te pawh a tha em? A dik tak chuan kan chhuah kan chhuah nia. Kan tlangval lungpherah han awm a, a rilru na ve aniang, nula pakhat kan chhuah leh ta a ti a ni si. Nu leh pa te hian kan maicham ah hian nupui pasala thianghlimna teng te hi kan zirtir ngai em? Kan zirtir a ngai. Ka fapa nen hian kan inkawm ngeih han ti la thil ti dun vek chu kan ni lo na. Mi hi chu a hrilh thuk ngam khawp mai. Nu leh pa te ang te hian kan fa te hi inhlauh tir tur a ni lo. Kan hmangaih a ni tih hi hre rawh se. An tan thil engkim, pasal tha kan duhsak a, nupui tha kan duhsak a, thuthlung fa kan duhsak a ni tih hi hre rawh se. Chu chu kan inthlah dah a, kan veng nu pakhat hlim ang mai. Tawng hriat lo a lam duh lutuk, a nau kha pian a tha rit phian si a, puak a ngen thin a. Ka su vak vak dawn a nia aw, puak lo ngen ziah suh a ti ang che. Meizial lian deuh a zial sak a, hei pawnah lo va zul a, ka lam dawn a ti ang che. Engtinge chutiang te chuan kan enkawl tha ta? Ralte ka ni bawk a, thil te tak te te ka sawi keuh keuh dawn ka ti kha. Tunlai pastor te sawi a ngai ei leh inah thianghlim. Kan mi hlui kei chuan a hmel ka hmu lo, Pu Lalbiakthanga chuan ti hian a sawi. Mikhual i nihna ah chaw ei a 12 an awm a nih chuan dinhmun chhe zawk leh a rethei zawk inah ei ang che a ti ang chu. Pastor ho hian kan ti em? Vawikhat chu ka ti ve kei chu. Ka thlen in ten bawng ke zian khai nal mai a, kan upa pakhatin min rawn sawm a, kaikuang hlang hlak ka ing ti ve tlat tawh vawikhat chu. Pu Lalbiakthanga chuan ti hian a ti leh a, ar an tal a nih chuan a sa serh deuh, a lu, a thial, a thin, a ngum, A neitu ten sabik kan nei lo i duh duh thlang rawh suak rawh suak rawh an tih loh chuan la mai suh. I ei hnuah an zawng vak a ngaihsak ang e. Mi in min duhsak nei chu eng pawh ni se a lawmawm. Chaw eiah min sawm rawh tih zung zung te pastor hi mi virah min min chhuah thin. Kan puithiam hna a ti chhia, a ti za awm lo. Duhsakna chu lawm taka dawn tur a tui emaw tui lo emaw mi hi sawm duh lo riau a. Tih tih tur a ni lo. Ral te ka ni bawk a, ka sawi te keuh keuh dang a. Kohhran hote inthlang thin kan ni. Fimkhur a ngai. Khelh chhuah hi a tha lo. Ordain a ni tur a ni. Hallelujah! Chunglam ordain a ni tur a ni. A khelh vak chuan a khelh chhuah ve theih. Mahse a tha lo, thihna a tling. Adonizan lalna khel kei lo tunge awm chuang a ti a, hmel tha bawk. Kei lo tunge Israel lal ni thei tur awm chuang, Juda lal ni thei tur awm chuang a ti a ni awm e. Mahse Lalpan a ordain lo. A chunga rorelna chu thih a ni. Absalom-an a khel a pa dam laiin hlawhtling thawkhat e, puithiam thenkhat pawh min alawm. Ho khat kan nei avang hian kan hlawhtling ta tihna a ni lo. Pentecost family ah hian ho hran neih hi a tul lo. A thianghlim lo a ni thei hi. Ho hran neihna hi a thianghlim lo. Min ngaina deuh te chuan awm alawm. Chutiang ang chu min thawhpui deuh pawh an awm kan upa te hi. Min thawhpui chiah lo an awm. Mahse tukhum chhah chhawn ngawt hi kan tih tur a ni lo. Kan fa duh tak, kan enkawl lai kan beram duh tak te an ni. Hei hi hriat reng tur. Chuvangin kan duty hi a thianghlim tur a ni. Hmun thianghlim a awm kan ni si a. Mosia hnenah chuan i kepa tak pheikhawk kha phel rawh. I dinna kha lei thianghlim a ni a ti a. Hnam khat hruai chhuak tura dinna chu pheikhawk phelh ngai a ni. Khawvel pumpuia kal a chanchin tha hril tur chuan FSC bungrukah chuan remna chanchin tha chuin ke bunin a ti zawk a nih chu. Hallelujah! Remna chanchin tha kan bun ang. Remna chanchin tha pheikhawk hi tawt i ti lutuk em? Nge thawl i ti lutuk a i bun hlei thei lo. District Superintendent a kohhran ho in min dah leh hian point pakhat chiah tun tum chu ka rawn luhpui. A hmasa khan point pathum ka rilru ah ka nei a. Tun tum erawh chuan kohhran hi a dam tur a ni tih hi a ni. Lal Isua kha maw? Midangte tidam mahni intidam thei lo a ni a. A zuitute pawhin midang tidam tur kan nia. Pastor in dam hmasak kan tum hian kohhran dam lo thin. Church board in dam hmasak kan tum hian kohhran mipui an dam lo thin. Chuvangin midang tidam tura duty kan ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chutia ka tih rual chuan sual ngai thei riau kan ni tur a ni ka tih na a ni lo. Hei hi kan hriat a pawimawh khawpin kan hria a ni. Lalna leh thuneihna te hi Kohhran hovah hian Lalpan a tul hunah chuan min pe a ni. Chutih hunah chuan chu rorelna leh lalna thutthleng chu Lalpa phalna in a aiawha kan thut chang a awm a, chumi min do tak tak chu an indo te talh talh a, balu chunga ui bawk ang mai an ni. An che hrat a an hniam talh talh mai a ni. Chu chu nghah pe a ngai. Beih let a tih hniam tum erawh chu ngai lo. Hei hi Kohhran hoten kan hriat a pawimawh khawpin kan hre bawk a ni. Absalom-a hmel that tehlul nen a lu sam lah chu aw an buk tha khawp a, kei hi sam uluk deuh mai ka nia keimah tawkah. District Board-ah pawh Chairman atang hian Pastor lu chu bari then tham tal a ni tur a ni tih hi ka naute te pawh han ti la ka sawi mai a ni. Ka hlawhtling tawh khawpin ka hria tunlai chuan a hun a lo thleng hrim hrim a kan then ta nge phei chu ka hre lova kan ti ta khawp mai. A hma chuan footballer ang mai hian i fua vek mai a Pastor Luka. Chutiang ang te pawh chu han sawi kai te pawh hi an tul thin a ni. Tichuan Absalom-a chu sambu tha si, hmel tha si, Bible in engtin a sawi? A ke atang hian sawisel lai tur a awm lo reng reng a ti a nih chu. Kan tleirawl lai te nen ten awm tlang ila enge a ni kan an ang ka hre lo a. Ah, in nui ngawt na ah Lungsen group ah kan tleirawl a. Tunlai angin TV te la awm hek lo, en tur vang sia. Ho sang te va en leh tawng an ti ngat a nia. Thil pakhat han sawi leh a, khi dar ku a lo kawk ta a. Thil pakhat kan sawi leh duh awm a, thahnem ngaih luat hi thihna a ni ve tih hi kan sawi duh a. A thianghlim lo thei tlat mai. Zawlnei Elisa'n rawng a bawl lai khan Gilgal-ah a han lut a, Zawlnei fapa te ṭam a lo tla ang lo ril ṭam em em mai a, a chhiahhlawh Gehazia hnenah chuan thil chhum kawi han siam sak rawh a ti a nih chu. Hei hi enge a chhum kawi kha tih hi min zawt suh u. Ka hre lo tak meuh a ni. Bible in thil a ti avangin thil ah ngai mai ila. Thil chhum kawi han siam sak rawh a ti a. Thahnem ngaih luatah mi pakhat ramah a va kal a, a puan tlin tawkin ram awm pawng a va fun a. Chung lam thu hmu ve miah lovin thil chhum kawiah an tel ve pawp mai a, ei an han tum a. E, khai hetah hian thihna a awm alawm aw le an ti ta chul mai. He district, tuna District Secretary Rev. Pau Sen, Lunglei District Headquarters ah Saiha ah khawmpui kan neih dawn tumah thu a rawn sawi a. North East India hian kohhran kan hmangaih em em a, kan hmangaih lutuk a, kan hmangaih a. Amaherawh chu kan hmangaihna theuh hi dah khawm ila an insual nasa ngawt ang a ti a nih chu. Hmangaihna theuh insual hi ven ngun a ngai lutuk tlat mai a ni. Rama va kala ram awm pawng rawn hawn pawh kha thahnem ngaihna chu ni ve tho mai in kan hriatpui a. Eng ah nge khi lam thu dawng ve lova rawn mix teh ngawt le? Kan dam tlanna tur a kan hotu te rorel leh thil ruahman teng te hi dampui zo lo kan nih pawhin mahni style a teh belh chhah ngawt hi chu chin loh a tha khawp mai. Tute emaw thihna a thleng ve thei. Chhangphut tlem han la ro a tia an ti thianghlim leh ta an van nei hlauh zawk a. Jeriko tui tih tuina hi han sawi leh luk te pawh van tha ve si a. Engte ka pu, kan khua hi a nuam a nang pawn i hmu a. Nimahsela tui hi a tha lova nau chhiatna ram a ni a ti nih chu. Vawiinah hian keini in fa dik tak, fa thianghlim, Zion ban tlang ngei tur kan hrin theihna turin enge pawimawh ta? Heti hian Zawlnei chuan Elisa chuan, Tuithawl thar han la u la, chi tlem han thun rawh u tia. Tichuan an paih lut a, Tunah chuan a lo tui ta, nau chhiatna a awm tawh lovang, a ti a nih chu. Chi chu eng nge? Leviticus bung hnih chang 13 ah chuan vawi thum a sawi nih chu. I chhangphut thil hlan zawng zawng chu chi al tur, Pathian thuthlung entirna chi al tur a ni a. I thil hlan zawng zawng chu chi al tur a ni a, i thil hlan zawng zawngah chuan chi i hlan tel zel tur a ni. Chang khat thuah vawi thum a sawi nih chu very important, sap tawng ka hriat chhun kan sawi chu. A va pawimawh em aw! Lalpan pawimawh zual hi chu sawi nawn thin. Chuvangin Levia chi ten maichama rawng an bawl pawh khan halral thil han an hlan pawh khan a thau that avangin hmaih ngawt chi loh chu Pathian thuthlung entirna chi hi ni. Sawi thin a aw, Purina nen Andaman ah kan zuk kal a, half lawk ah kan han kal a, kan cheng a, baitui tawk hian a lo al vek mai a, Bay of Bengal kha. South India khawmpuiah kan zu kal leh a, thlang lampangah beach ah kan zu kal a, kan zu cheng leh a, Arabian Sea lo nia kan liak a bai tui tawkin a lo al leh a, aw kan Pathian hi shell manufacture ah hian a lo va tui em aw. Tui finriat heti zo zai a zau hi bai tui tawk an al chhuak vek mai chu nia. Pathian thuthlung entirna chi a ni tlat mai. Chu chu Levia chi puithiam ten an hlan tel ngei ngei tur a ni. Le tichuanin Jeriko tui pawh chu Pathian thuthlung entirna chi bawk a tih tui ni ta. Fa dik tak kan hrin dawn chuan Pathian thuthlung dik tak hi kan thianghlim nan a lo tangkai khawp mai a ni. Thenkhat hi chu maw a dik tak chuan tu a mal lak a han sawi thu awm lo. Kan han dawm a nihna kan han pe thawk tha peih vak lo. Han pe lo ila chhuak dawn phet bawk si te hi kan awm a. Silchar ṭhela ang mai a nam reng a hi a awm ve a. Chuvang chuan vawiinah hian haw u, kan Pathian nei hi hria ila, duhzawng hria ila, a duh lo zawng hria ila, a duh zawng ti tur leh a duh loh zawng laka inthiar fihlim turin Kohhran ho inbuatsaih ila, tichuan amah a rawn inlar hunah pawh amah ang takin kan awm dawn nia. Chumi beisei chuan ho u, chunglam thlir ila kan Pathian i thlir fo vang u. Kan hlimnaah hian kan Pathian hlim ve rawh se. Kan lawmnaah hian kan Pathian lawm ve rawh se. Luhlul nei aw, helna hi aien thiamna sualna nen a inang a. Luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni a ti. Helna hi a ni, upa te rilru tichhetu chu ni. Luhlulna hi a ni, thuawihna kawng a kal min ti harsa thin tu chu ni. Chuvangin thuawi tak leh tih nuam takin awm chuanin ram thil tha in ei ang. Kan Pentecost ramah hian thlarau lam supply hi ei sen loh Lalpan min pek a phal. Thuawi tak leh tih nuam taka kan awm chuan chung lam supply hi a kang ngai lo vang. Chuvangin Kohhran hote hma lam pana kal zel turin Thianghlim mawina inbelin, Aw Lalpa, i in chu thianghlimna nen a inmawi a ni. Thianghlimna nun neia Lalpa kan Pathian chibai buk turin a kohhran hote Lalpan Thlarauvin min hruai rawh se. Hallelujah, i tawngtai ang. Lal Isu Krista kan Pathian kan va lawm em. I chhiahhlawh nunna kal tlangin leh i lehkhabu thianghlim kal tlangin i duh zawng leh i duh loh zawng min hrilh a. Lalpa, kan Pathian a hman hun taka kan hman thiam theih nan Thlarauin min buatsaih sak la malsawm ang che. Lal Isui hming kan dil a che. Amen. Ka lawm.